Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla Samuela Lehkhabu pahnihna bung atanga bung zavin Samuela Lehkhabu pahnihna bung na Jerusalema thuthlung bom lakir tin Davida chuan Israel mi te zinga mi thlan thiau sing thuma khom lea tin Davida chu athova Judai rama bale khua tangin cherup te chunga chuang sipai hote lalpa ming an putir pathian bom chu la chho turin atne na mi omzong zong tenen chuan an thok ta tin pathian bom chu tolai lir thara anda tlanga abinadaba innata an la chuaka abinadaba fapa uzale ahiova te chuan tolai lir thar chu an khala tin tlanga abinadaba innata chu pathian bom chopin an la chuaka ahiova chu pathian bom malama chuan kala tin Davida le Israel mi zong te chuan lalpa ma a chuan thil rithei chu rang far thinga siam le tring tang te per khuang te to torot binei te darben thek te an tuma tin nakona ruizol an thlen chuan uza chuan pathian bom chu ahan bana achela sebong chu apai awangin tin lalpa thin chu uza chunga chuan a ur tathuta athil ti dik lawawang chuan pathian in chuta chuan atihluma pathian bom kianga chuan athita tin lalpa chu uza chunga atuan ta ka wangin Davida chu athin ura chumi mun chu peres uza avwa tun thleng hian alani tarenga tin chumini chuan Davida chuan lalpa chu hlawa engtin nge lalpa bom chu kan nen alo thlen theita kang atia chudi chuan Davida chuan lalpa bom chu Davida khua ama nena chuan asuan du talawa Davida chuan gitmi obet edoma in lama ada ta zoka tin lalpa bom chu gitmi obet edoma ina chuan thlathum awma ti chuan obet edoma le achung te zong chu lalpan mal asoma tin lal Davida chuan pathian bom awangin obet edoma chung kuale a in le lo zong lalpan mal asomani tin an thrila tin Davida chu pathian bom awangin obet edoma chung kuale a in le lo zong lalpan mal asomani tin an thrila ti chuan Davida chuan pathian bom chu obet edoma inata Davida khua chuan lom takin azuklata tin heti hinia lalpa bom zon tu te chu pen ruk an kalvele sebong pale aran chom thavin anin thoya tin Davida chu athei topin lalpa ma alama Davida chuan puanzai sin puithiam korha chuti chuan Davida le Israel mi zong te chuan audur dur chung le totorot ham ruai chungin lalpa bom chu an la chhota tin heti hiania lalpa bom chu Davida khua alulai chuan sola fanu mikali chuan tukvera tangin alo thira lalpa ma Davida zuang le lam chu apmuwa apmusit ril ruta a ti chuan lalpa bom chu an laluta adana tura Davidan azar puanin chunga ahmun tura chuan an data tin Davida chuan halral thil hlantele remna thil hlante lalpa ma chuan hlana tin Davidan halral thil hlanle remna thil hlante chu ahlan zo chuan sipai hotel lalpa mingin mipui te chu mal asoma tin mipui zong Israel pui te chu apmeya pain mitin changhlom khatle sahrang khatle grepra phoro bor khat asem theva chuti chuan mi zong mani in lam theva an hota chuti chuan Davida chu achung temal som turin a hole ta
tin sola fanu mikali chu Davida muak turin na lo chuaka voina Israel lal chu avaro pui vele mi ho tak zana chang hrelo sarua ka om ang main voina achia lo nula te mit muwa sarua kin nom khale halo tia tin Davida chuan mikali hna chuan ipale achung te zong aya mithlanga lalpa mi Israel te chunga lala mirwatu lalpa ma sin lalpa ma chuan lam om reng kanialom heng ai ma hian kala zapui omang keima po kala insit chewang amairo chu chung chia hlo nula isoi te choi moi chuan ko mang atia chuti chuan sola fanu mikali chuan athi thlengin fa anei lova Samuela Lehkhabu pahnihna bung sarina Davida nena zol nei nathana thu tin heti hinia lalchu aina aoma lalpan anvela apmel mate zong laka haral muanga om tir nu chuan lal chuan zol nei nathana nena hei keichu sidar thing ina kaoma nima sela pathian bom chu puan in maya haoma atia tin nathana chuan lal nena yeril ruwa om ang tak chuan vatiro lalpa I nena aomalom atia tin heti hinia chumizan vek chuan nathana nena kachia hlo Davida chu varhil ro lalpa chuan heti hianati kom na turin nangin in misak sak donem ne Israel athlate ai gupta ramata ka hruai chuatangin tun thlengin ina kom lova puan ina le biak buka kom zel jok thina Israel thlate zinga ka kalna zonga po kami Israel te chom tura thu ka pe kharorel tu te nena enga tinge sidar thingin in min sak lo tin ka soingayem ni chuwangin ka chia hlo Davida nena sipai telalpa chuan heti hianati ani beram tlatna munata I beram veng lai chu kami Israel te chunga ho tu atan kala chia tin ikalna pianga I nena kom zela ipma chuan ipmel mate katibo zela leya miro pui takte ming ro pui tak kasiam chia chu baka chuan kami Israel de tan mun karuatanga anmani pual muna an oma anin suan tolo nan an ni chu kaphunanga tun mang khan sual na faten an tire thei tolo wanga kami Israel te chunga ro rel tu te karuat layang kha kani to heklavang tin email ma zong lakata hi ka cholti rangche tin chulo renga po lalpan chung kwa chu adin sakang che ti arhil bok che ani ini akina ipu te nena imut huna chuan ihnuwa ithla irila ra tur chu katung dinganga aram chu katingetang ani chuan ka mingatan in asaanga tin aram lal thut thleng chu kum khua atan katingetang apa kanianga ani chu ka fapa anianga thilati sual chuan mi hring tiang le mi hring fa te vuak na in ka thununang nima sela ipma a ka sonbo sola ne na ta kalak bo wang khan ka zangai na chuan ani zong akal san lawang tin I chung kwa le iram chu chatua na ti nge tlat anianga ilal thut thleng chu chatua na ti nge aniang ati tin lalpa thu alo thlenga chung thu zong ang zel le chuin lar nang chia chuan na thana chuan Davida ne na soya Davida lom thu hril na tong trai chudi chuan lal Davida chu aluta lalpa ma chuan thua o lalpa pathian tu nge mo kania ka chung te po tu nge mo ania heti chen mi hruai o lalpa pathian chung po chu nangamit muwa chuan thil te tham mai zong ania nima sela ichia hlo chung kolo omdan tur thu chu kumtam tak chung atan ilo soi to boka o lalpa pathian heng te po hi mi hring te ti danang bokania Davida hian I na enge asoi le chuanang ichia hlo hi I hrevek si o lalpa pathian
ichia lo riat turin i thu awang le nangma thinlung ang zelin heng thil ro pui tak hi itita a chu wang chuan olal pa Pathian nang chu i ro pui ani kan benga kan riat danin nangma ang reng reng anum lova nangma lo chu Pathian reng reng anom heklo ai kupta ramata le nam tin le an Pathian telakata itana ithan chua imi te ma itan thil ro pui tak le iram tana thil hlawam tak titur le ama mingro pui tak siam tura Pathianin ama mi te tana aron thlan chua imi Israel te ang reng reng hi khovela hian namdang tu nge chuti chuan imi Israel te chu chatuana imi ten lo ni theinan itan itinget ta tin lalpa nang chu an Pathian i lo ni ta ti chuan o lalpa Pathian ichia lo chung chang thu le achung de chung chang thu isoi chu chatuana tan tingetla isoi to ang khan tiang che tin sipai hotel pa chu Israel te Pathian ani tin iming chu chatuana choi moin omro se ti chuan i chia lo Davida chung te chu ima ti ngein an omang o sipai hotel alpa Israel te Pathian i chia lo nena chung kwa chu kadin sakang che tin ipuang to sia chu wangin i chia lo chuan he tong trai na hi i nena athlen ngamani o lalpa Pathian nang chu Pathian inia i thu chu thu tak ania tin he thil tha hi i chia lo nena itiam to chu wangin i chia lo chung te chu ima chatuana anom reng theinan mal somang che o lalpa Pathian nang chuan i soi to sia tin imal som na in i chia lo chung te chu chatuana mal somin omro se atia Samuela Lehkhabu pahnihna bung riatna tin chumi nuwa chuan heti hinia Davida chuan Philistia mi te chu abeya atnea ti chuan Davida chuan Philistia mi te thunei na bul pui chu achu saka tin Moab mi te abeya leya amutira te na hruin atea tlar ni chu ti hlum turin atea tlar khat chu atluana nunga zua turin atea ti chuan Moab mi te chu Davida chia khua an lo ni ta chia te an petrina Davida chuan luia aram la le tura kalpain jobalal hare hoba fapa hada de zerapo abeya ti chuan Davida chuan asakor chung chuang mi sangkhat jasari le sipai sing ni aman saka Davida chuan tolai lir nuk mi sakor zong zong chu an tha acha sak boka tolai lir za nuk tu tu re ro chu azua tin Damaska a Surya mi Zobalal Hadadezera chantura kalte chu Davidan Surya mi te zinga mi singni sangni athata chudi chuan Davida chuan Surya rama Damaska chuan sipaya da ti chuan Surya mi te chu Davida chia khwa an lonta chia te an petrina tin lalpa chuan Davida chu akalna pianga ne tir zela tin Davida chuan Hadadezera hote rangkachak pho te laksaka Jerusalema ahona tin Hadadezera khwa beta atangte berothaya atangte in Davida chuan dar tam tak hala tin Hamatlal toya chuan Hadadezera sipai zong zong Davidan aneti halo ria Hadadezera chu abeya anea wanga chibai buk turle lompui turin toya chuan afapa jorama chu Davida nena tira Hadadezera chuan toya hi ado thin sia tin jorama chuan tangkaro belte rangkachak belte dar belte harun kenga chung chu ramdang angam zong zongami tangkarua le rangkachak ahlan tenen chuan lal Davidan lalpa nena ahlan boka Surya ho tate Moab ho tate Amona tha ho tate Philistia ho tate Amalek ho tate
zoba lal rehoba fapa hada dezera laka aral lak te chu tin Davida chu chi ruama Suryami singkhat sang riat abei ho chu aming alo thang ta tin Edoma chuan sipayada Edom ram hun tina sipayada thluwa maya ti chuan Edom mi zong hi Davida chia khua an lo ni ta ti chuan lalpan Davida chu akal na pianga anne tir zela chu ti chuan Davida chuan Israel mi zong chunga ro arela tin Davida chuan ami zong te chunga chuan fel takin ro arela Zerui fapa Joaba chu sipai hotu bernia Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin jiak tu ania Ahituba fapa Zadokale Abia thara fapa Ahimelekah chu puithiamania Seria chu jiak tu ania Jehoiada fapa Benaya chu Keret mile pelet mi te hotu ania tin Davida fapa te chu puithiam anni Samuela Lehkhabu pahnihna bung kuana Davida le Mephibosetha tin Davida chuan Jonathana wanga khongaina kati lan theina turin sola chung te jingami anla omem o atia tin sola chung te chiahlo pakhat aming Ziba aoma Davida nena kalturin an kova tin lal chuan anena Ziba iniem atia tin ani chuan nie kei ichia hlo pa hi atia tin lalpa chuan Pathian khongaina katilan theina turin sola chung te jingami anla omlom nile atia tin Ziba chuan lal nena Jonathana chuan fapa pakhat alaneya ake po abai nge atia tin lal chuan anena khoya nge atia tin Ziba chuan lal nena ngaite lodebara amiela fapa makira ina atia chuti chuan lal Davida chuan mi atira lodebara ta amiela fapa makira ina mi chu anvarhuaya tin sola fa Jonathana fapa Mephibosetha chu Davida nena chuan alokala apmaya leisin chibai abuka tin Davida chuan Mephiboset atia ani chuan ente ichia hlo hi atia achanga tin Davida chuan anena hlausu ipa Jonathana wangin ka khongai nge yang chia ipu solaram zong kanei tir leng chia ka dokana cho ikil ve fo toang atia tin chibai abuka kei uithison ang mai ichia lo hi enge monia ingai sakni atia chuti chuan lal chuan sola chia lo Ziba chu kova anena sola thilti zong le achung te zong thilti chu ipu fapa hi kape vekani tin atan lei ile sakanga nangle ifapa tele ichia lo te nen tin ipu fapa chuan ei turte anei theinan itho chua te chu iron langa ipu fapa Mephibosetha ro hi chuan kadokana cho akil fowang atia Ziba chuan fapa som le panga le chia hlo som ni aneya chuti chuan Ziba chuan lal nena kalal kapuin achia hlo thua pek ang zelin ichia hlo hian atiang atia lal chuan Mephibosetha zongin kadokana lal fapa ang bokin cho kilang atia Mephibosetha chuan fapa naupang aneya aming chu Mika ane tin Ziba ina zong chu Mephibosetha chia hlo ania chuti chuan Mephibosetha chu Jerusalema omta laldo kana cho akil ve fova akeking ni abayani Samuela Lehkhabu pahnihna bung somna Davidan amon le Surya mi te ne tin heti hinia chung huna chuan amona thla telal chu thia afapa hanuna chu ai o in alala tin Davida chuan apa chuan milo khongai angin keipoin na hasa fapa hanuna chu ka khongai veang atia
chuti chuan Davida chuan apa chungchang thua thlamuan turin ama mi te tira tin Davida mi te chuan amona thla te ram an va thlenga nima sela amona thla te puipa ho chuan anpu hanuna hnena chuan Davida hian ipa azawangin inhena thlamuan tu aron tir ni in iringem ni Davida hian ami te hi khua teron ti chetura thli thlai le en thlaturin inhena aron tir ni lom ni antia chudi chuan hanuna chuan Davida mi te chu amana an khabe mul king khat ame saka tin an silfen te chu alai taka an mong thleng phat chawin atan saka akaltir ta a tin Davida an han hril chuan a muak turin mi atira an ni chu an zakhle mai sia tin lal chuan in khabe mul achor sei ma chu Jericho wa umri ula chu mi hnuwa chuan in lo ho haniang chu atia tin amona thlaten Davida huat zong an lo ti ta ti anin riat chuan amona thla te chuan bet rehopa mi Surya hole zoba mi Surya ho sipai sing ni le lal maka ami sang khat nen top mi te sing khat le sang ni nen an cha an ruaya tin Davidan chu riatin zoba le sipai huai sen zong zong te tira tin amona thla te chu an lo chuaka kholuna kong khar lama chuan tran hunan siama tin zoba mi le rehopa mi Surya ho te le toba le maka ho te ro chu arangin phulan oma chudi chuan an malam le an hnung lama an ron beidon ti Joaban a hriatin Israel mi te zinga mi a tha thlang chuaka Surya mi te beiturin tran hun alo siama tin midang zong zong chu a unau pa abisaya kuta anda veka amona thla te beiturin tran hun a siam boka Surya mi te hi ka chel don lo chuan nangin min puyanga tin nangin amona thla te i chel don lo chuan karun puyang che huai takin omla kami tele kan Pathian kho chanin in ti pachangang u tin lalpa chuan tha atiang zelin tiro se atia chudi chuan Joaba le anne na mi te chuan Surya mi te beiturin indona mun lam chu an vanaya tin ama chuan an tlan chia tin amona thla ten Surya mi te an tlan chia tian thriat chuan an ni po chu abisaya ma chuan an tlan chewe ta khua chuan an luta tin Joaba chuan amona thla te chu akir sana Jerusalema a hota tin Surya mi ten Israel te ma an chan a cheta ti an lo hriat chuan anin pun khoma tin hadare zera chuan mi atira lui pialama Surya mi te chu ruai chuaka hadare zera sipai ho tu sobaka chuan ma ruaya helama an kala tin chu Davida an thrila tin ani chuan Israel mi zong zong ko khoma Jordan luyan kaya helama chuan an kala tin Surya mi te chuan Davida do tur chuan tran hunan lo siama an lo beya tin Surya mi te chu Israel te ma chuan an tlan cheta tin Davida chuan Surya mi to lai lir jasari chunga chuang le sakor chung chuang mi singli athata tin an sipai ho tu sobaka po athata chuta chuan athita chudi chuan handare zera chia hloa lalzong zongten Israel te ma anchan acheta tian lo hriat chuan Israel te nena in remna an siama an chia hloa anomta chudi chuan Surya mi te chuan amona thla te chu an puile ngam talova Athu Thianghlim kan chia te kan zatan lalpan mal min som sakro se amen